Thian duh tak teh u, ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, tunlai natna hri Covid 19 laka inhim ngei ka beisei a, chumi tur pawh chuan uluk takin fimkhur takin in lo in enkawl zel dawn nia. Awle a hmasa in ka channel hming Mixer Mizo tih ni thin kha Puia Louis tiin ka thlak a, in lo hriat pawlh takin. Tichuan ka channel min subscribe sak tu zawng zawng te, ka video te min en sak a, min lo like sak a, min lo comment sak thin tu te in zavai chungah lawmthu ka sawi leh duh a. Tin, ka channel min la subscribe sak ve lo ten khawngaih taka min lo subscribe sak ve turin ka sawm leh cheu a ni. Awle ka video hmasa lamah te cruise a thawh ve dan te engzat nge an hlawh thin tih te ka rawn sawi tawh a, in lo bengkhawn ngei pawh ka beisei a. Tunah chuan lawng cruise line a hna pakhat, department pakhat, galley department kan tih thin, cook line lam, kitchen staff kan tih mai, eitur siamtu lampang. Hemi line hi ka thiam ang tawkin leh ka hriat ang tawkin ka rawn sawi leh dawn a, uluk deuhin in lo ngaithla dawn nia. Ei siam lam tui mi tan phei chuan in lo ngaithla uluk leh zual dawn nia. Amaherawh chu cook line lam kan tih khan ei tur an siam thin te, engtin nge an siam thin tih lam kha ka rawn sawi tum lutuk a ni lova. Ka sawi tum zawk tak chu cook line ah khan eng position nge awm a, eng hna hna nge awm tih te, cook hna hniam ber atanga a sang ber thlengin tih lampang te ka sawi dawn a. Tin, an hlawh zat te pawh ka lo tarlang dawn a ni. Awle, tunah chuan kan point ah lut dawn ila. Cook kan tih mai eitur siamtu te hi lawng cruise industry lamah chuan galley tiin kan sawi deuh kher a. Mahse kan hriat thiam awlsam dan turin kitchen staff tiin kan sawi mai ange. Awle, kitchen staff a lawng lama lut tur hian department dang ang thoin hotel emaw restaurant changkang deuhah emaw experience te nei a chumi hnua apply a luh mai theih tho a ni a. Amaherawh chu a awlsam ber leh a tha a tlo ber chu video hmasa lama kan sawi tawh ang khan hotel management zira kitchen line a kal emaw catering course hrim hrim institution a zira chumi hnua hotel a thawh a cruise line a apply tawh mai tur a ni. Awle lawngah hian kitchen department ah pawh position hrang hrang a awm ve leh vek a, a position erawh chu company a zirin a position hming a inang lo ve thei a, Royal Caribbean Cruise Line hnuaia cruise company pakhat Silver Sea Six Star Cruise bikah chuan kitchen department a position hniam ber hi assistant cook tih an ni a, a dawt leh a a ai sang hret chu second cook tih an ni leh a. Chumi dawt leh ah chuan chef de partie an awm leh a, a aia sang leh ah chuan restaurant bik a manager level ho ang hi sous chef an awm leh a, chumi chung leh ah chuan chef de cuisine an awm leh a, anni level chin ah chuan eitur hi an siam ve vak ngai tawh lo a, operation lai restaurant leh kitchen inhawn laiin food pick up tur vel te an lo buaipui thin a, tin chumi chung leh ah chuan executive sous chef an awm leh a. Anni hi chu kitchen department ah chuan a thu ber dawttu an ni a, anni hi chuan operation laia food pick up vel te an lo buaipui bakah kitchen staff kitchen a hnathawk ho zawng zawng hi an duty na tur te, an area tur te an lo siam fel sak, arrangement sak thin a ni. Tin, executive sous chef chin hi chu office ah computer hmaah hian an thu tam em em bawk a, computer a hnathawh tur hi an ngah thei em em a ni. Tichuan, Kitchen Department, Galley Department bika level sang ber thu ber chu Executive Chef an ni a. Ani hi chu office ah computer hma a buai thei em em a, a chhan chu Head Office, Headquarter atanga email lo thawn a awm em tih te, Department dang atangin mail lo thleng a awm em tih te an check reng a ngai a. Arrangement tur hna tihfel tur hi an ngah em em a ni. Tin, kitchen operation laia food pick up an buaipui ve ngai bawk nen. Chuvang chuan position hniam ber atanga a sang ber thlengin tu pawh mai hi duty chhung na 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 chuan an buai thei em em a ni. Awle, pakhat leh chu company headquarter, head office lama hnathawk an awm ve leh bawk a. Chung ho erawh chu corporate chef an ni a, lawng hrang hrangah kal kualin kitchen te, kitchen staff ho hnathawh te, Operation a fel fai em tih te an en kual a, lawng hrang hrangah an zin kual thin a ni. Awle khang kitchen staff bik a position hrang hrang ka rawn sawi te kha Silver Sea Cruise Line base a rawn sawi bik ka ni a. Company thenkhatah chuan position hming a dang ve leh zel a. Company thenkhatah assistant cook leh second cook an neih laiin company thenkhatah chuan commis one, commis two, commis three te an ti leh daih thung a. Tin. Company thenkhat a chef de partie leh sous chef ang chauh a an kal laiin company thenkhatah chuan demi chef de partie an nei a, a chung chiahah chef de partie leh a chung lehah sous chef an nei a. Chutiang zel chuan company hrang hrangah position hming inang lo tak tak hnathawh inang reng si a awm nual a ni. Awle, a bikin Long Cruise Line bikah hian India ram atang pawn kitchen staff bik tur hi an recruit nasa em em a, hna a tam a, hnathawktu an mamawh tam bawk a, chuvang chuan cook line a kal hi Mizo zingah intihhmuh a tha khawp mai. Hlawh lah a tha bawk si, India ram atang hian kitchen staff an la nasa em em a, hnathawk pawh an tam reng bawk a, Tin, kitchen line-a position nihna sang tak tak chelh pawh Indian vai an tam reng bawk a, chuvang chuan Mizote pawhin cook line ei siam lam hi intihhmuh ang u, lawnga thawhna chance a tam em mai. Vanneih phei chuan promotion a hmuh ve zel theih bawk a, a tin a pawimawh ka ti em em pakhat chu cook line-a tha ka ti em em na chu entir nan cruise-ah i lo thawk ta a, kum tam tak i thawk peih kher lo thei, chuvang chuan i thawh chhung khan pawisa tam tak i khawl hman ang a. Lawnga i thawh peih tawh loh hunah mahni ramah ngei business tha tak restaurant te i hawng tawh mai dawn a ni. Chu tak chu a nia, kitchen line-a kal bik tan future a bright em em bik na chhan chu. I duh tawkin eitur siam i thiam dawn a, India rama kan ei thin ang mai ni lo. Ram hrang hrangina eitur hrang hrang an neih style hrang hrang kha i siam thiam dawn tlat a, in hmalam hun, an hmalam hun a eng bik em em a ni. Chuvang chuan ka sawi tawh ang khan Mizo ten mipa pawn hmeichhia pawn cook light a kal hi i intih hmu ang u. Amaherawh chu a pawimawh berah chuan tumruhna te, chhel te a ngai ve em em a. Kitchen line ah bik phei chuan tawngkam vin deuh te hman a lo tam deuh bik nen tawrh chhel te a ngai ve em em a ni. Awle, a dawt leh ah chuan hlawh zat, kitchen staff ten an hlawh zat tlangpui sawi leh dawn ila. Video hmasa lama kan sawi tawh ang tho khan kitchen line ah pawh hian company hrang hrang a zirin hlawh a inang lo em em a, thenkhat hlawh tam em em an nih laiin company thenkhat ah chuan hlawh tam em em an ni ve vek kher lo va, mahse hlawh hi a chhe miah lo, a tlem ngai vak lo hrim hrim a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Tin, company thenkhat ah chuan hnathawktu kha a rama zirin position inang rengah pawh hlawh a pe tamin a pe tlem ve leh zel a, a awmzia chu Asia khawmualpui ho ram leh Europe te, Africa te, America te kan hlawh kha a inang lo ve nuai a ni. Ram hrang hrang kan pawisa hlutna, currency exchange, te a inang lo va, chuvang te pawh a ni ang chu. Entir nan US dollar sangkhat kha India pawisa chuan cheng sing sarih sang thum vel a ni ta a, Europe angah te chuan Euro an hmang ta a, dollar sangkhat kha chu eng vak a lo ni lo thei. Chuvang chuan a nia, company thenkhat chuan Asia aiin Khawmualpui dang ho hlawh an pek tam bik na chhan position in ang rengah pawh Awle, hlawh ka rawn sawi tur hi Silver Sea Cruise Line tho base in ka sawi leh dawn a. Silver Sea company ah hian cook hlawh hi a tha em em a, kitchen staff bik a position hniam ber assistant cook kan tih kan sawi tawh kha hemi position assistant cook hian an bul tanna chu US dollar 10,000 za a ni a, India pawisa chuan singriat bawr vel a nih chu. Chutah contract tinin dollar 50 in hlawh a la pung zui leh nghal. A awmzia chu contract khatah dollar 50 zel in a pung a, amaherawh chu dollar 50 kha dollar sang sorry amaherawh chu dollar 50 kha dollar 300 a nih hnuah chuan a pung a pun belh tawh lo ang a, dollar 300 kha a ngai rengin a kal tawh dawn tihna a nih chu. Chuti a nih chuan contract sarih vel i thawh hnuah chuan i hlawh tur chu dollar 10,100 plus dollar 300 a vaiin dollar 10,400 a ni ang a, chu chu India pawisa chuan nuaih khat bawr vel a nih chu. Hei hi Silver Sea company bik a an kal dan a ni a, company dangah chuan a ni ve vek kher lo. Company zawng zawng in ang lo a, company thenkhatah chuan contract tina hlawh pun kha a awm ve kher lo. Awle, Silver Sea company bikah chuan kitchen staff a position a a hniam ber assistant cook ina an hlawh bul tanna chu India pawisa in cheng singriat bawr vel a nih chu. A dawt leh ah chuan position hniam ber dawttu second cook an tih chuan an hlawh zat chu a bul tanna ah chuan US dollar 10,400 an hlawh a, chu chu India pawisa chuan nuaih khat bawr vel a ni a, a pung nen phei chuan kan chhut thiam mai awm e. A aia sang leh chef de partie kan tih khan an hlawh bul tanna chu US dollar 1600 a ni a, chu chu India pawisa chuan nuaih khat leh 10,000 bawr vel a ni a, an thawh rei a, a pung zel nen phei chuan India pawisa nuaih khat 30 bawr vel an hlawh dawn tihna a nih chu. A dawt leh ah chuan a aia sang leh sous chef kan tih kha. Anni hi an hlawh zat hi Asia khawmualpui ram bik ho chuan US dollar 3000 an hlawh a, India pawisa chuan 2,250 bawr vel a nih chu. Mahse, khawmualpui dang ho African, Europe, American ho bik chuan an hlawh tam bik a, position in ang rengah sous chef ve ve ni siin anni chuan US dollar 5,000 an hlawh daih thung a ni. Awle, a aia sang leh chef de cuisine hian Asian ho bikin US dollar 4,000 an hlawh a, India pawisa chuan 2,280 bawr vel a nih chu. Tichuan a aia sang leh executive sous chef kan tih khan US dollar 5,000 vel an hlawh a, India pawisa chuan 3,600 bawr vel a nih chu. Awle, position sang ber executive chef tak hi an hlawh zat ka hre chiang mai lova, min hrethiam dawn nia. Tichuan khang kan sawi tak hrang hrang atang te khan kitchen line a luh chakna in nei thar viau mai thei a, a pawi miah lo. Mahni talent ni kher lo mahse engkim hi a inzir chawp vek thei a, taihmak a tum ruh phawt chuan thil tam tak hi chu a tih theih vek a ni. Chuvang chuan kan thiam sa emaw thiam sa lo tan pawh a inzir chawp thei a, cook line a kal i tum a nih chuan theihtawpin i bei ang a, i hlawhtling ngei bawk ang, chu chu ka sawi nawn leh duh a ni. Cruise a luh dan kawng hrang hrang te chu kan sawi vek tawh kha video hmasa lamah. Tichuan, Pathian zarah Covid 19 ten ziaawm lam a pan ang a, company hrang hrang, industry hrang hrang ten hna ruak an post leh chuai chuai ang a, chutih hunah chuan cruise industry ah kan thawk ho suau suau dawn nia. Awle, khati zawng kha cruise line a kitchen staff bik chungchang ka rawn sawi theih chu a ni leh mai a. A tawp ber atan chuan ka channel min subscribe saktu zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi leh a. Ka channel min la subscribe sak ve lo ten khawngaih takin min lo subscribe sak ve leh dawn nia. Tun atan chuan bye bye phawt ule.